Fanau mal tluan chawi. Fanau mal tluan chawi. Tun lai hi lockdown nuwa in nei kan tamber lai ni in na langa kan milar tele milar lem lo mi pa ngai zinga po in nei an tam khop maya ti chuan henga in nei anom hian mi tam takin du sakna kan hlana fatam tak neya nu pahlim tak ni turin du sakna te kan hlan thina ti chuan fa nei tam tura kan du sakna tongkama hian kan pi le pu te na thumo takan lo cher chhuwa fanau mal tluan chawi ti thu hi kan lam tel thina kan lam ri thina amai ro chu tun lai hian mi tam takin fanau mal tluan chawi ti in kan lam pala kan lam dik lowa hei hi apoi khop maya hla a moi jok na na an lo ti mal hi asoya soya hian kan chom tel ni in alanga hei hi apoi khop maya mal ni lowin mal ti turani a fanau mal tluan chawi ti alam riek turani fanau mal tluan chawi ti tong kamron chuna trobul hi puzem sto khoma chuan thiang hian soya fa ta chumal chunga chawi an ni in fanga chu an mal chung tluana an thut thin awangin falama mal som soina ani tin soya hei hi fanau mal tluan chawi ti ron chuna trobul ania soyang hian manlai chuan an fa te kha an mal chunga an poma tikhan fanga deuh chuan an mala khan an thutlar tira atianga an mal tluana thu thei fa an nei kha chuan fa an nga tina te po ani anga chu he tong kamron chuna trobul hi ania chu wang chuan he ka video lowen zong hi chuan tuna tang chuan fanau mal tluan chawi ti in lamzel to ila kan thian te kan chung te pok an pel thia tang te po adik zo ka shil zel ila ti chuan mizo tong dik hi kan chom nung zelanga kan hum hal zel don ani ti kha voina ta na kan soi thei tok lai kan in cha du mi sela athange kalome